ti chuan an pahnih chuan selama pa motora chuan chuangin sarai nu chuan poisa kha karu let liang che atia mase selama pa chuan bilian erani a khang poisa pek sakti kha atan chuan eng thamma ani lovani CMS holidays hi ilomel shed veto kumsang ni somporuka din chanto ni in government approved tour operator kani tourism department in award asiam to aloman tum ni kandong to travel loan passport apply visa hotel flights book kan ti the chungkwale chan hawa khovel ram danga jin du te tan package kan sam sak thei renge FIFA world cup sang ni somni porok Canada Mexico USA ni tura po world cup tour kan raman le dona Russia le Qatar world cup tour te kan lo siam to adu tan pan thei kani contact CMS holidays mission bank sikul puikon phone number 9436353101 office su thlengin a secretary nena chuan tupo local se karuma tuma ronlu tir suang che ti ina thla thlapa selama nu shon chu a account a poisa omzo zai awang chuan chui zui me kani a an ina zo na zo tura local te chu thin rim tak hian a lo nar ho a ma se engtika emo chuan chui choin a om ngei don ti a sha da wang chuan a pasal chu atlona ngai a kola chuan a pick up thei boxi lo a pasal chu a biak nge angai boxi a office a chuan vakal chil top atum ta ni selama pala chu office lama abial nu hluinen chuan lo omin Serra inu chu alo en ngoi maya mana khan lo in ngai zong to in chen to ma se tuna an fa te ve chu an in zui le chot boxi khwanu ruat dan hi chu amak te e rei tak an ngoi reng nu chuan selama pa chuan engwangin nge ifanu kha kan hotel atangin iban tir dai tia azo chuan ka fanu kha rugruwa in chhungkwa khanin lo nga ya nadanga zong ta ni kha ti ina changa selama pa chuan in nu fa hian in mi zia in angriaw mai in chuang taka om turania ma se chapolo tur ati dap dapa mana in chungkwa in boilai po khan kapui na cheu in nar thlak thak kha ila sha em tia zotin khami truma in tor phana sat zia kha sherengla ifanu hi anna turtal kalo ngai to sakang atia sarai nu chuan kumsom liam ta athil thleng kha ngai to chuakin apasalin asum don na tlak chhiat awanga akal san tak dan te kha asha chuak wara afapa in anun na alak zan te chu amitla a aron lang zuya tuna afanu nen chau om to in afanu chuan shi om tam tak atwar mek ti angai to thlen chuan amit tu luang zoya selama pa chuan akutalo von sak ve vat chuti lai tak chuan an secretary chuan lodang lui ma se asa nai chuan room kongka chu aron hong thuta apasale me che pakhat kut in vanria la lo om mu chuan mak atinge mai tunge he mek cha hi engange heta hian omve tia zotin apasal chuan ngai zong nei ni in ring tlata apasal chu eng angpun in soifia ma se a oidu to tlat lo selama chuan thudi ka shat nu chuan asanai unaw pa chu vapan ngalin engkim soi vek tur chuan atia a soi lawani chuan college atanga a no chhuwa tur thu in avau ti chuan anushonin ruam manetan om tak tak alo nei ti achiang ta motia man mo takin in lam chu apan ta ngala anushon thil ti chu puan zar veka tum ta ni ma se anin chunga chuan buaina lian tak alo thleng mek si selama pa chuan kol dongin anupuin ai account ta poisa lo transfer hem ti chu sheta anupui chu a hlau thong nge mai anupui chu a maya takokin a chwa chhal ta sia anupui la chu alo duai bik lo napon ngai zong i lo nei ring thawalom ative mak apasal chuan ka ngai zong ani lo ka thian lui ani kha ative mia in chena du thu a han soi chuan asa nai chuan adul chu na ti ni om tak hian a chul tangala nawa pai ti a soi chuan selama pa chuan makati ngang mai anin nei donin nawan pai lovang ti anin tiam thlap si selama pi po chuan asana in nawa pai ti a sha chuan athina ur ngang mai chuti lai tak chuan selama chuan kungka chu aron hong thuta thin ur mel tak hian aron lu chui asanai chwa chhal tura ron lut ni ma se nawa pai ti aron shat mana wang chuan angoi le tari a ngoi reng chuan a chuak le ta top asanai chu a tho huai mai in lama an buai na chu kal sanin selama chuan abial nu bula hun mangta zoka abial nu ti lom nan chuan a phone le akar cha bi chu a hlan vei thlap
chuta ama chuan thingthi in ngaihnawm adila an boruak chu a thale ta ale lampanga ve thung chuan selama pa le anu shon chu in then huamin anin kara lo boy meka asai na chuan sum tam tham tak alo chebru ti chu soilo a fitness instructor nen chuan an lo la in ngai zong zui anau pai chu han chuan nam vio ma se selama pa chuan aro chu selama ming chawin a omdon ti chiang takin a shil ta boxi chutiang ani taksia chuan asa nai chu thawnthu tin anu kyanga ho chu atum ta nge atuka chuan selama pi le apa chu in bia in thil thendana chuan an lung a oi lo dun kher mai anu chuan engtiam malak nge itum tia hazo chuan kaloyar hnena in thenna lekha siam fil turin katito ti ina changa selama le abial nuero chu college field trip a local da in an lo thu dera selama chuan sarai hnena chuan ibeka sanada tu kha kanushana ni ti ka sheto a ati chuan sarai chuan ipai shil to em ti ina zot ngal selama chuan shil kher tul po ka tilo anin chendon thawa ati chuan sarai chuan in thren chu iwa soi ol sam em ve atia selam chuan kan chung ko har sat sut kyan na turani sialom ti in sarai po chu angoi wang ringota thingpui tian in nu chuan an ria na tur lampan chuan an kalta a sarai aruma lu ma chuan selama chuan kwa wongin a hlata omadu lo thu shil chuan sarai chuan asoi omzia chu a shethiam maya mase ala in pelawa wang chuan selama chukal sonin an room ve a chuan an luta a room shan ve a omma se anin ngai to ton ringa mani in an room ve a chuan an nui ver reng mai ani phone lo rithutin abeka han hai chuan selama phone chu lo ni a vapek tumin a room kongka chu awaki kara selama lo chua chuan akim tla moina chuan Serra chu ne hle nyang engma suilovin abial pa chu a en ringot in ngai to har thuain abial pa hna chuan ipin alo phone chi a ti in kole turin shila selama chuan phone chu banin sarai kut zok chu a chel ta chat mai chuta sarai po chu a in sum zo ta lo room chung lama chuan in shwai lutin hmangaihna par chu an tlan dun ta a atuka chuan selama chuan abial nu hna chuan a hmangai zia shila abial noiro chuan kan om dun theya atok mai lovem ni ti in alo zot let hu chuta selama taksa chu aduk khle thwa ti Serra chuan mu in achana zota selama chuan chan harati viau chuta a phone chu lori in apa chuan a omna zotin aron haule shepa abial nu chan na awang khan a thin na lo ursa tonen apa chu a chang por kher mai angai te in an pa fa chuan in haule ta selama thinrim chuan dar thlang chu anik ke tapop abial nu chuan ron ngai sakwatin akut chu aron tuam sak ngala akuta chunga thisen chuak chu carpet a afara sarai chu hotel a thok changa lo ni to wangin carpet bal chu a hlau hle ma se chu tia abial pa kut aya carpet a ngai poimo ta zok chu selama chuan a shethiam lo kher mai sarai chuan a hmangai lo ni a chiat na lian tak nei phata abial nu laka po chuan lung oi lovin akar chuan chak takin atlan ta daya anu in abaural san malu tukte chungai to in engkim chuan athin ur atizwal ni in a sia apa nen an inkar thabok silawa tuma chuan an hmangai lo ni sia in abial nu ngei po chuan a hmangai lo anga hial sarai po chu ril run na takalo omin atet laya apai na kalsan nu in a unaw pain abaural san le boxi hengti awang hian hmangai po ani ngam lova an kalsan le mayang ti a hlau wang ani selama chuan hmangai tu amamu em lain Serra ero chuan hmangaihna chu a hlau si in lama ve thung chuan selama pi chuan a fapa hna chuan inupui kha vako kirle photro anaw pai lai khan thiam lo na engma anei lawa apian ma chu thutluk na siam su ti in thurona lo pe a anupui la chuan ami zemak tak chu alo la thlak danglam chuang lo anu ina po chuan lal anga om tumin pindan zim lutuk te chu asoi sel kwal vela hotela lo thleng dai zo kila chatur ti ten anu chu ala tong khum vei ham mase apasal lo lan vele chuan mi felber anga omin lemalo changle ngal zata an holam chuan apasal nena min ngai dam tina emni tia zo chuan selama pa chuan nangma lo lam turin kalokal lo inaw pai lai lo lam turin kalokal zo kani atipmaka kanin kar hi atop to ati chuan asa nai chu atong chhun zom ngam to lo
Mase in anlu chatia azingai te bok chu chwale ngal selama pa chon anupui shat lai chuan an ompui nu chu kovin sana khasarai beka da turin tunge ti che tia zo chuan an ompui nu chuan do ta soingam haulo asa nai chuan athiam thu soitum na sale ma se apasalanu chuan alo hauzui shep selama khan thil omdan kha apa ne na alo shil vek chuni in sarai po chu selama pi chuan lo kolin atuk lama an ina vale na tum thuron shila sarai chuan makati deu anu han shil ve chuan ani po chuan alo phur ril ro hle a achan po mana afapanen an in ngai zong to atin ni atuk lama chuan sarai nu chuan nonal tak hela chuakin afanu hne na chuan selama pi alo kal chuan hei hian thingpui lo thlit don nia tia cha in a chua san ta daya sarai nu chuan selama pi chu a mu she ematin ni mase pona a chwa chuan motorin selama pi chu alo thleng der to a mu lo thei dan ber tur chuan akal ta topa selama pi chuan en vungin a mu nu ang ativiau ti chuan in chung lama chuan ludin sara I chuan thingpui lo pek tum ngala mase api chuan du lovin ngaihnawm ron dil che kadu a atia chumi nu chuan selama chungchang soile in ani hi chu te takte ani lain anu in aboral sana apala hian a enkol thiam si lova hmangaihna amamo sia idu tak ani chuan thato ngai su o ati dap dapa sarai chungoi reng ma se aril ru chung rila du athlang fel to chumi zan chuan oli chuan sarai chu huan pakhata hruain chulai hmun chu selama kal thin na halonia athin urchangin in swalpui tur zong thinin ring chunga minin anlo intum thin chu aloni selama tlusop reng lai chu sarai chuan ahmu vele vapuye tuma mase bisiki chuan local khalin selama chu akwa chota akal puita selama hian anu bora lawang khan rilrulama harsatna anei pa athin rim chu in thunun zol thin lovin athin rim shi khakna tora zong thin ani ti chuan in swalna lama lutin ataksa po chuan ator thin hlebok hetia in swalna a akala piang ya bisiki chuan puizelin a hruai ho thin chu aloni a hewang hian bisiki po chuan selama hi a hmangai pha hian ani sarai chuan abial pale bisiki in phur hol lai chu en liam top ma se api tong kama wang chuan du alo thlang fel to si ina a hon hu te po chuan angai tuana a boy hle a anu chuan shethiamin I hmangai ani chuan chentum lo mai ro cheni tum lui chuan I intena mai mayang ti in thurona pe a sarai chuan selama chu hmangai ma se engtika emo apa in anu akal san angkhan akal san venga rilruna tevin a omang ti a hlausi ni anu chuan ipa ti angkhan ative kherdon leinem ti in alo tong thlamwan le a anu thu soi chuan sarai ril ru chu a khoi nge mai atuk zinga chuan bisiki chuan selama chu eitur siam sakin amutna chuan avapana selama biang chu zoite khoin selama po chu alo harve riai bisikin I eidu zong ka siam sakang che ati chuan selama chuan keima hian shat lo inei lawang alo ti a bisiki la chuan konfi takhian nangma I in shat ai po hian ka hrichiang che alo ti vei ham bisiki chuan zak theilo tak chuan ka hmangai cheti sha em ati chuan selama chuan mei chefelini kha nangma hmangai tu che ila tong mayang ati dai chu tongkam chuan bisiki chu a velek ma se in sum shamin selama chu ati ti puya amut thluk le po chuan ko in a en ngoya andur bel alorik chuan sarai chu kongka chuan alo ding renga bisiki chuan makati lem lo sarai chuan abial pa thom no lo om nek nuk te chu muma se aring chedu lo luya selama thla lo tura a intiam to miawa wangin a inti pachang lui ane bisiki chuan selam chu damdoi ka pizo deuh che a amu hil ri a ati chuan sarai po chuan thatakin alo chhon ve mai bok chuta bisiki chuan selama hi ka hmangaya achiat lai berle a fel lai berte min hwat viau lai pun ka hmangai da na ngai reng thin chutiang chuan I hmangai ve theyangem ti in zota chu zo na adona wang chuan sarai chu a in ngai to na sakher mai chuta sarai chuan I hmangai ang chuan ka hmangai theyangem ti chu shelo mai la ka hmangai ti chu ka chiang ti in a changa bisiki chuan ani chuan I in ti pau khau angai nia natpo huamin I hmangai don ani chuan hmangai ro atia sara po chu ngoi renga a chuan nuwa selama po chu lo harveta bisiki chuan sarai lo kal thu chu zep du lovin selama chu ashila
selama chu in siam vatin sarai chu zui ngala karlawa sarai chu pha in a har satna zong chu a shil fai ta veka a thin rim changa a dan te chu a soi ta veka Serra chuan ani tuna I thin rim san hi keima wang ani em tia zo chuan selam chuan nive kherlove oli wangpun ka thin rim atita a oli chuan selama chu a me chedu berne na anin ngai zon ta ka wang chuan a thik ema an principal office a lutin selama result chu alo khoi dang lama alo fail tir dai chu ni in chu an principal chuan shechhuakin selama a shil chhonga selama thinrim chuan oli chu a sei sang nge chu wanga a thinrim to nen abial nu chuan hmangai lovin a she boxi a insum zo te lo kha ani a sarai chuan engtia omnge du tia zo chuan selama chuan tina cheka du to lo therapy ka kalanga chumi ma chu in then riang atita sarai chuan bizeki thu soi chu shechhuakin selama chu siam chata tum tlat thung oli le selama anin mule chuan oli chuan ngai dam lo dila selama chuan ngai dam harsa ati kher mai selama pi chuan an ina thlen chuan sarai nu chu a hmu to nu a ang ti asoya selama pa chuan zep thei to lovin abial nu hlui ani thu chu soi chuak ta nge tuna an fati vevi anin ngai zong le ta zel te chu khwanu ruat ni nge ya arin thu la soi zui an ti lai chu asa nai chuan lo ngai thlaru in alo sa pap hle atuka asa nai chuan a pasalanu chu bia in a hotel chu anaw pai lai ta na da tur chuan anura ada lo ni chuan in chenna lekha asign lo tur thu in ala vau zui a pasalanu chuan chan ena po in lovin alo nu iringot anaw pai lai wanga anin entir zo chuan asana I chuan a pasal chu restaurant ta kalpui turin a soma ma se an restaurant kalna chuan sarai nu kha alo tlat mai asanai chuan sarai nu hmuah chuan a pasal biang chu a fop lui ve ngata sarai nu chu avala mel room vel zui a pasal chu azak viau ti angai to phak lo chumi nu chuan selama pa chuan anupui chu bank ko ta din puin he banka hian account nein ka poisa ita ru cheu ti ka sha wala chuak la min pe vekro atita asanai chuan anial ngam si lo ma se bank atanga poisa lak zoa motor lampana akal lai chuan tu ti shat lo chuan a bag chu a chu sak ta dai mai asa nai ril ru chu a ha satlia lo hle a pasal ne na chuan katlere ule poisa zong te kha mi in min ruk sak vek sia ti ngai na po ka shelo atia a pasal chuan olsam te hian no te kha a him tha chuan a thani mai alo ti olsam et si asa nai chu avalom tak dik tak chuan a bag mi in an ruk ta ga khan sum fai cha da atlere man to tak te chu ina da dai atu ka chuan asa nai chu an in lama vakalin atlere te chu anu le pa muwa chuan a phora anu le pa te chuan tam anti in mak anti ngei mai ma se asa nai chuan hei te chu tlema zong chau alani hi alati du chau asa na in a shat me lo chu a pasalanu thanga a ok reng to ti chu ni tlaya chuan selama pi chuan an chung kwa chu ko khomin hotel chu selama le afarnuin an enkol chhun zom turin adati soin an hotel pakhat the new crown ero mi in an leidon ti asoitel boka an thu soi chu an ompuinu chuan longa thleve in chunglama asa nai ne na chuan an thu rel chu a han shil veka asa nai chuan the new crown hotel chu achang to done moti in alo lom hle ma se ashiat mi alo chu an ompuinu chu apasalanu in alo tir ti chu ni ti chuan atuka chuan the new crown hotel chu asana I minga da tur chuan pi ber chuan a minga zia nan ta asanai pon a intiam angin apasal nena an in chen na tur le kha a minga ziak ve ta ti chuan phur tak chuan a hotel thara chuan avakal ngala a chanchin sha chuan a chhong ngei mai chu crown hotel chuan ba alo nga na samaya chung ba te chu asanai rul vek tur ani ta si thinrim taka apasal le apasalanu awa chwa chhalla chuan chher chiang lovini saina tuman kan sign lui tir lo che an lo ti mak mai si chuta selama farnu ne na anin kalpel don chuan namthlu ka tum na lama ama zok chu stepa chona lum thlata bop popa nawa chhia tani tareng mai selama farnu te nu pa chuan fa an nei thelo ulain asanai chuan nawa chhia ta si a selama farnu chuan ama thiam lawa ngain she omati hle ma se selama chuan angai dan ron soin asana hian nawa pai tak tak pogering lo aron timak chu athu soi chuan an ngai to na akal thui tir viau
asanai chuan tlom mai tum lo ti hriat tak hian sarai hnen ah chuan ibial pa hi inu bial pahluyania an ti chuan sarai chuan makating ngei mai anu hnen ah chuan athu hria chu zotin engwanga zep tlat nge ani ti chu azot pa a anu chuan soiponi ila manlai thila wangin in inkara chiat pha pal mai anga sin ti in manlaya selama panen anin ngai zon chin dan te chu asoi ta feka selama panen chuan anin ngai zon nuwa anin hual ta hiala mase ramdanga le khazir tura akala wangin anin chen ta ni in asoya sarai chuan anu chu akhongai hle a anu nena chuan selama pale anu pui chu anin chen to ti shilin ilam mangai ni chuan umzuila atia sarai nu chuan afanu thuron chu apom lem lo zana chuan selama chu sarai te inbula chuan lokalin anti ti la chuan a phone alori le thuta apa chu police in an manti an ron shil chuni in man mo takin atan le angai ta tuemo in police ne na selama pa chuan sumnon na diklo akal pui ti in an lo hek ni om takani chu report diklo wang chuan pi ber po abuai man chel atuka chuan asanai chuan midang chu erwala eya tum vengota a e tur chu an lo siam ke vereng reng lo tiam mo chuan a thin rim ngei mai apasal hlui la chuan min ti boy to lo la in lama horo alo ti mak bok asanai chu tlom du lovin ifanu hian kanau pa lai min chia tira chuti chung chuan khati khan min la ti mo ati chuan pi ber chu lo tung chuak ta hospitala in intirna ti kha kanwazot chianga karni velkal ta khan naw chu ichia te to ti chu an lo soya atita lemchan ithiam le mai ala ti zui chuta selama pa chu a in sum zo ta lo asanai chu vin tuarin chuak turin thu pele a asanai tan chuan chua mai lo chu ti theya om ta lo sarai nu chu alo in ngai tuana sa khop maya afanu chuan anuril ruha na chu muthiamin selama pa betur chuan anor ta top ti chuan sarai nu chuan selama pa chu korin an in be chhota a selama pa po chuan amma in ka chan to chia chan le che hi ka du to lo alo ti deuh nap kumtam takliam to ma se anin kar mangai na chu alangai reng si a in mu dan tur an rel fel nu chuan phone chu an da ta mase anin biang na chu asanai chon lo ngai thal rule kurto a thinrim chuan sarai nu chu vapanin engkim min chan ti ro wang hian i tuar ve khopang awatita sarai tena tanga achuak lai chu oli analo mu chuan thil omzia alo zot wata asanai chuan sarai nu le selama pa chu anin ngai zong thin ti soin sarai ne na chuan inu hi selama pa me ni hi ti ten atong khum ta hial selaman chu thu sha chuan apa hne na thu zo chian pa in engwang alo in ze breng nge ani ti te chu azot ta bok selama pa chan na chu sarai nu in afanu hne na asoinin khan a in anga selama po chuan apa chu in ti khwai sen lui tura fuin a hmangai ni chuan zui turin ati ve bok chuti lai chuan selama farnu pasal college principal chu anupui hlui chuan afani no panin kanin chen nu khan naw ka pai ti kri chuaka ka fanu hi apa telowin enkol selian ma ila apa mu chak thu asoi reng thin sia inena karun shwai to pani hi atia principal chuan ka fani le ni lo kan te sanga chuta chau chuan thutuk na ka sia manga ti a zanri an kin lai te chuan principal chu aril ruwa ha mel kher mai chuta phone lo ri in test result da chuan no pangkha afa nge yani ti achiang ti anron shilta anupui ne na chuan engtia soitur nge ti in a in ngai to aboi le ma se hengzong zong hi pi ber chuan alo she phawek tlat selama bial nu te ina akal chuan sarai nu chu a muve ta a apizon tur laka chuan zam cheve takani anti ti na chuan sarai nu chuan sarai chuan ramdanga le kha zir tura kala tum thu soita arwalin ramdanga ikal ve don nge heta I omanga ipa sum do na I enkol chunzom don ti zo na chu a chan nge yangai anu le pa ti har satna to angbok kha an tok ve mek ti sha in selama chuan sarai kyanga kal ve chu athlangta nakina chuan selama te pani chu anleng chuak ve le a sarai ne na chuan valentines day a man pui lawa wang chuan ngai dama dil sarai chuan min mangai chuan a to kalom ti a chan chuan selama chuan sota ka vakal lokanga kalo kir le ang ti na kal santa a alo kir le chuan balloon hi alo keng bor lo maya happy valentines day te uisin sarai po chu lom ve hle relo te ikal bo sia khoi changin nge hetyang zat balloon hi inei the ti te na zot ta vela balloon chu thlo tirin an thlir wong wonga selama chuan abial nu sam chu chulin abial nu ka tang chuan athusha chak ber chu lo chuak ta abial nu chuan ka hmangai che ativeta
principal chuan apizon nena chuan famasa nei thu chu a shil ve ta roya apizon chuan thin ulkhuma hnekin alom pui ta zok dei si anu pui nena chuan soi ve tura fuin a thin rim a rin lo thu chu shil ta boka ti chuan principal chuan apizon thuron chula in anu pui chu shil ta ma se a rin lo ang takin anu pui chu a lo lom viau lo thlat pi ber chuan meeting turin selama chu shwaya asanai po chu hotel nei tu tak taka in nga in alo in lan ve bok ma se manager chuan New Crown Hotel chuan million riat lai sumpat anei thule asumpat chu selma pi poisa ni thu soi tamai selama pi la chu aba thing tura lo in lan lek chu ni in ti chuan selama chuan asanai nena chuan iba ipek lo chuan ipoisa ba awangin jela itang do nania ani lo chuan hotel himin pe ki ranga yang atita asanai chuan du thlan tura nei talo hotel chu apekir le ta topa in lama an ho nu chuan selama chuan achung te hnena sarai ne naram danga le khazira adu thu soya apa chuan afa padu thlan na chu a hrethiam viau ti chuan hun local zelin selama pa po chuan sarai nu chu a hmangai reng ti shilin an inzui ta roya principal po chuan afa nu chu in lama chuan arun shrai hove ta top mai rin lo takin achung te dang chuan afa nu chu an lo welcome thaviawa anu puya ro chuan pom har ati deu ma se nu thatak nei chu atum ti a mela a sha theithung atu ka chuan sarai te in hwai changa oli lo chuak chu selmana mu chuan makati hle a oli po chu in thup du to pik lovin a har satna zong zong chu a chan pa hne na chuan a shilve ta veka asa nai laka chuan film khur turin a cha bok chuta china chuan an shandun inkar chu a thata duaka bisiki po chuan selama chu thla thei to in oli nen chuan an in ngai zong ta ya selama chuan sarai chu an len dun masak per na cafe a chuan a kalpui le a ma se cafe chu alo thim vek mai selama chuan cafe en dikange tia chwa sanin sarai chuan alo ngak reng mai arei tak dewa wangin sarai chuan abial pa chu angai tua ta dewa kara tanga a chwa chuan cafe chu aron eng ta war mai selama chu step to pa chuan loading rengin sarai tan chuan pangpara lo hum ran to a in mangai taka an in en reng lai chuan selama chuan abial nu chu anupui ni turina somta sarai chuan makati dewanyang achang thei mai lo selama chu lo mang ang man hle ma se atopa sarai chuan o kanayang che ti ina chang ta a atop ta tak tak nei turin CMS Computer Institute ta lo zero le MSCTE approved institute kan ni zingdar sari atanga tlaidar nga inkara rethei ani pisa cholle man hun big nei tante khor zir zo ma du tan po kan ro man sak thebok free admission free internet class and free basic hardware course CMS Computer Institute Mission Veng Sikul Puikon phone number 8974631467